Oh, shit. Oh, what a summer dream. Khawnge Kima. Kim Jong Un hi kum som thum paruk vel ani arin ani abaw ani April ni som pakhat khan an hmuh nung ber ani kan hmuh nung ber April ni som pakhat khan in meeting a kai hruaya chu New Zealand te paron langa khamin ho han abaw tawang tunan April ni som ni pasarian ya kar ni vel chu bo to ne chu tam tak chuan adam lo ani khan ring bera lung lampang ni surgery a nei ni mela stand dan bo te khan tia training sumi wang te po chu nem mai theya abo na chan North Korea chu kan ria an pathian ang tlakan ngai an nia heng an kim ho hi chu rang chuan hetia damlo bor som don om hi an sei chuak du vak ngai lo ni ma se arei ve to nga South Korea news te le dolan tram ang chuan adam tha kha te dam tha ti ngot khang lo chan chu dam tha hrisel chu ni sang chuan nge kan hmu do na ni adam lo ti na ha le mai ta tin then pe chang thi mani ten kan an ti ta ni som panga kha apu birthday thi to tho ma ro chu pian sam kan lom thin ta khami to khanin akal lo wa alang lo ni sa khanin chu ang chuan apu birthday apu pian sam phan lom na po atel lo chuanin adam var lo ti ka chu chiang ta coronavirus lo wangin khung aniang ta pon tia thanin ani North Korea ang gar chu kan hriat thiam har na chan chu state news an nei ta an ramin news ran pa ta pan ne khamin news lo kha chu mu tur om bak lo ni apa Kim Jong Un apa Kim Jong Il kha sang hi pariat khan stroke nei khanin kar ni velam kar thum velam kha an khalo ni khobel kha ni chan chu aron adam lo ti kha news han an ti lang mi lo wa an ma ni news ang e po amma a thu lo sei to nang chi kha a hlui ho kha an play ti khanin dam barang khan han lang ani an nuwa de khan an hria apu te apa te po kha an thi khanin kar ni nu vel an thave chaw ni khovel news kha no ni North Korea thil thleng hi a thiam hon an chui thina satellite mang ten an chuia tuna a hnai vai bera chuan an chui dan chu an tian nan satellite chu thil kha chereng dik lo ta maro chu Kim Jong Un chu kalna pianga chuanin motor pariat vel tal khawm don ta ne o Mercedes kha a om na ang kha chu a zel din be thei ni central party complex a kal chuanin a pona han motor khain pak trauma tin he ta hospital a kal chuan pona motor khain pak na tin khana chui ve theya tuna a thar bera chuanin wonsan an ti a resort a khanin khami pona khanin a train ama train big kha a in park chu rang chuan heta hen a omaniang an ti ta ma se North Korea po hian satellite hi an thave a chuang chuanin thil thu pan tu mani chuanin an bum kwal thiam ro ta ni motor kha an du na lai lan lo da mai nga train te po khati khan mi bum nan khanin an mang ve thei tho ti ka hriat tu na chu bang chuan a rin plak lu tu lo mai theya thi chu ni sen chuanin kan hre harang ama ro chu kan hre nge yang aram pum pui chuan an thup thei don lo wa ma sabera chuanin news puang thin tu nu kha an lai tanga puang to ania ama chau khana puang thina thil tha thlen an tin an nuclear test emo engemani an hlawh thling ani chuanin thawm eng lampang ran ha tin an rama thil thalo thleng ani chuanin an tin an apa thi te khanin an news reporter khan korduma ran ha ni khatiang atang po hanin hriat thenga tin alo thi tak tak ani chuan ram pum puin an sun dona an tap le vak wanga khami kha news a chuan a ran lang nge yang tuna alan lo na chan ne ka hriat chu karin chu a thlak tu tura an la chian lo wang ni karinga a thlak tu tur kha om mai lo chuanin a thi ti kha ran puan zar vak kha a ti chi lu tu lo ni chu tu na rin hel om ta ber chu apu pian sam pha lom na han akal lo tlat mai kha an kal nge na tur ni ta chu ta chuan atel lo kha rin hel om ta ni a thawak lo ti chu chiang ta lo chen chuan hrisel tak chu ni ne chuan a hei a thai tir ran lan tir mai tur kha ni a lang thei lo ti kha chu chiang ani kar ni velen to ta tam tak ril ro chuan Kim Jong Un chu misual ang khan kan ngai mai the ni ang nge no pang lu lul ma ro chu
kan riat tur chu hetiang mi poimo ram hruai tu lok to hi chu an thi chuanin ami felan nemo mi than nemo mi thalawan nemo khovel he buai ngei ngei zang ni engtin mo tak hianin ngong hina sa takin nei ta tin Kim Jong Un chu that ve na chu e mi do pum pum thin ma se chang hi chan hemi nuclear hrim po hianin America te nen te po hei alanga chuan an ti that eng awang hianin han buai rup chang hi omlem lo ni Kim Jong Un ate Kim Jong Il ate kai hroi na hnuai a chuan a chan chu an hruai tu tha an ni na alan ve na chu engkim kha ani thlap mai ni a discipline lu tuka lo thi chi a seng chuan aron buai anga aron buai chuanin a buai don khatia mi pakhat thutluk na khanin ngat to long an ram thil ti nuclear to le ka teng indo emo thil sang te po general te zi nga in mu thiam lo na am phei chuan a thenin le laman on anga thenin le laman on anga mi pakhat decision la tur thutluk na siam tur ka am lo chi khana buai thine chu wang chuan democracy pai buai thak thina man lai mi zo nun kha a tha ka ti em na chan chu lo thutluk na kha thu to panian upa te chu nei ve ma se upa te ngai dan kha ngai dan ani lo chuan ama thu na kal tho ni awang khanin dictatorship chu thai ka ti na ni chong lovin lal nei chu hei Kim Jong Un te po lal lang ani top ta ama soi ka chu a hlen top mai ta a that ve na chu a sakhat ta ni mo thil kal kha an tu na hen Kim Jong ul Kim Jong Un hi lo thiang chu ni ta sen chuan ama thak tu tur hana buai phat don ta tu na nai ta do ber le om do ber an rin chu mi pon a farnu Kim Yo Jong ka Kim Yo Jong ani mela maro chu North Korea hi conservative lu tuk ta mei chia hi ram soi tu ta nan du ngem ti kha hria ta hara a pu chang ton mi pan ni a pa po kham mi pan ni ma se a fa ta ji nga hanin fa hi pathum ma nei ga hria ma se tu te hi nge mi pa tu te hi nge mei chia ti a chiang lo lu tuk ka eng po chu ne se kuman la ting lo chiang an la te a tin North Korea chu an soi tu te in thla chon dan chu chung kwa zel en ta an thi sen zom pui lo ka chu an ni don lo ani tin Kim Jong Un hianin u mi pa nei baka ma se u hi nge min ka Kim Jong Chol ani chu politics a tui lo to ka Eric Clapton te kha ngai sang de ta ka tiang lam pa ni wangin ani kha chu hruai tu tur tang hi chuan ani lo tur angai ta la chu nai ber chu anaw a far nu ani ta nei a far nu hi an politics an ram ro ra na khola rim mun sang tak changa Kim Jong Un po hen a ring re ngani far nu hi chu wang chuan in ngai do beranga a general te hian pomangem ti hani do ber ta ni mi pakhatom le boka choi ryong ti mani khami kha an political bureau an president kha nia an chui chuanin an chung te an lo ni bok a lo ni ve a kha tiang zong an chui chuanin mi pa po khan thlang de the ni mei chi ai a khan ma chu wang chuanin a hriat lo a ma se a far no kha chu om do ber tin a thiam experience anga boka kha tiang a bula lo tal na sa ni wang le ro re na khol tel de khan ni wangin am zia bera chuanin tu hanin a thi nge thilo ti tung thlo khan ni do ber North Korean news in a ron pa puan ma chu thu thang tam tak ron leng vel ma se dora kar an a hriat thei don lo ni official takan puan ma chu coronavirus te pokan la kai mi lon ti China nge no ma thilrin har tak ani ka lo kai po ni se kan hrelong ti kha chiang ani ni chu news kha YouTube vela du upload thei khan ni velo news channel pakhat tapan ne lo thi chu ni chuan news channel a po emo an newspaper vela po editorial thui to ko manga Kim Jong Un an thil ti that zong ha thui da tuk chiar tur omang in news vela po ka ti kha I aron om nge yang tu na chuan in Donald Trump po khana tweet solin ka fe upload a sun no vela khan ma delete le he po hi chiang lo kan hria tanga nge ram hruai tu sual mo dictator nan tiang chi ani awang ngot khanin a thi na kha North Korea kha aveng hop tur ani do an ni big lo ni a ma ai pon an tuar mai thai a hriat ni lo chu wang chuan mi chu tek ngot zel lo to a mi video ho lo na ani an for like ka chuan apan dak mel ve an nek chi mai ka a nek lai tak khan
in hiel na ron ti chok ten ka rin khami anek lai chin kha chu om lo sang chuan in vo sa thia khan dona a in vo na deuh ti khan mai dona anek che khan boi na khan chu cha ti chian deuh chu mi pui kan board je mau kan ning to ni sei tur khel tur kan nei to lo tu ka total fat 0 gram, sodium 0, protein 0. Om lo da chu zia lan lo mai ho. Fat thì chu ka hra thiam a. Carbohydrate 46 gram. Vitamin B6 200% ek khai. Expired on the 29 April. Nicotine ala expired lo che che ni. Den Kima om na kan hre lo ni do ba chu. North Korea in an puan ma chu. CNN Fox News pan pong se arin rak vak lo ti ani. Puwa na hian zo en va sa